Ka nei ta che a ni tih. Ka nei ta che a ni tih. Entir tur leh hriat reng nan. Entir tur leh hriat reng nan. He zungbun hi ka pe che. He zungbun hi ka pe che. Ready? Awle, hei vawiin ni 25 nilai ni hian Vanlal Sailova Mizo zai thiam in nupui a nei dawn a, a nupui neihna turah kan kal dawn a, amah Vanlal Sailova hian ka u Jimmy khawngaih takin kan inneihna min rawn vlog sak rawh a ti a, chu avang chuan kei pawh hi ka kal dawn a, tin present tur lianpui mai ka keng dawn nghe nghe a, ka u nen kan kal dawn a, tichuan Sailova hi London a rawn kal theihna kha keima tih a ni a, a bik takin London te rawn hmuh kha ka lawm em em a, vawinia thlengin kan inhmelhriat phah kha a ni a, a hlu hle a ni tih kha ka sawi duh a, tin tlangval fel tak a ni a, hei nupui a nei tur hi duhsakna ka hlan a, fanau maltluan chawi a, fanau rochan malsawmna dawng turin duhsakna ka hlan a, nupa hlim tak ni turin duhsakna ka hlan bawk a ni. Tin, kan channel lo thlir thin tute in zavaiin fan te ho hnena ka sawi duh chu nula tlangval te in awm ang, dan khatna biak inhawng meuh a nupui nei thei tur leh pasal nei thei tur hian lo in prepare vek ula. Mi tena an tih anga ruai ṭheh kher kher ngai lo thingpui nena inneih theih Pathian hmingin Pathian dan thianghlim a inneih kha a ropui a ni tih kha ka sawi duh a, chu chu in lo zawm theuh dawn nia, Sailoa thil tih hi a tha em em a ni tih ka sawi duh a, tin ka YouTube tuna ka rawn dah tur hi amah in min ngenna anga rawn ti tur ka ni a, a bul atanga tawp thlengin min lo view sak vek ula, min la subscribe lo in awm chuan ih hetia in en lai khan a la sen emaw a la dum emaw la nia nga kha kha in lo hmet keuh anga tichuan min lo subscribe tihna a ni, notification kha automatic in a rawn kal tawh anga. Ka video dah reng reng kha in lo hmu zel tawh dawn a nia. Engpawh ni selain zavai chungah lawmthu ka sawi a, ka YouTube hi a bul atanga tawp thlengin in lo thlir vek dawn nia. Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Present tur ka lo sawi lo a, inneihna ah kan kal dawn a, present day spring hmingin kan han pe ve nge. Ka ziak miah lo, i lo tur tawh rawh le. Off rawh. Hei tunah hian innei turin a lal sawi lo inneihna kal tur te an nih hmel hlawm a ni sawm te saw. Le ka rawh le aw hei a pawm lian khawp mai. Sailo a nupui neihna i kal dawn a, Sailo atan eng nge message i pek duh le sawi rawh. E khai tluang tak leh tha takin nupui neih ni hi hmang sela lam chhunga nupa rinawm tak leh pa nuamal tluan chawi turin ka duhsakna ka hlan e. A lawmawm e. Hei tunah hian Valalsailova aw he lamah te khian khi ka hming te an rawn sawi nawlh mai a kan la nghal ange aw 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 he lamah te pawh hei biakin awia maw aw min chibai dawn nia ngawi rawh lawk aw ani chu thil kan zawt lawk teng che Vanlalsailova inneihna tura hei lo kal a. Enge Vanlalsailo atan thusawi tur i nei em han sawi rawh le. E ka lawmpui lutuk Pathianin a kawppui awm mi a pe a maw hman atanga a lo dil thin kha a lo hlawhtling ta a tunah hian pui dawm tak a nei dawn ka lawmpui tawp. E kan lawm lutuk e aw chuan Vanlalsailo i lo zirtir thin a. Tina e van tha teh lul e ani chu alo alawm dawn hle mai tiraw kan lawm lutuk e ni rawh se ni rawh se hlim deuhin hun kan hmang dawn nia ka lawm awm e hei helai hi ka nau te ho ka thian te ho aw fan te e nalh lutuk hlim deuhin hun hmang ru aw van lal sai lo atan enge in duh ber han sawi lawk tur rualin amawni hlim deuha awm turin in duh aw a tha nih chu lawk hei hi Hei Valalsai lova mo lawmna inneihna an rawn kal thei a, kan lawm hle mai, an va han nalh unau in an va han nalh chhungkua em tiraw, a duhawm lutuk aw. E hei nalh deuh deuh an lo awm a ni helamah pawh hian tiraw, welcome to Sailova kan ti zuai zuai ang a, hei inneihna kan peih tep tawh a, ka lawm lutuk lo en zel ru hei pawh hi lo chhuak nghal ang. Helai hian mo hruaina tur kha nalh takin an siam a, hei helai hi a nalh khawp mai aw chei nalh khawp mai tah hian mo a rawn thu dawn a ni chuan helai hian a thenin thla an lo la tawh a hei Vanlalsai lova ehh thla lan tur photo booth ah thenin an lo in post tawh a nih hi hei pawh lo kal ro lo kal ro Sangpui lo kal em? Aw tha lutuk e. London return in thlalak ho an ti London return in thlalak ho tur an ti aw aw le. Ani hi englo Vanlalsailova inneihna turah a lo kal a, tah chuanin enge Vanlalsailova te inneih turah hian enge message thawn ni duh em? Vanlalsailo te nupa Cindy nen hian all the best taksa rilru thlarau malsawmna tam tak dawng rawh se tih hi maw hei hi ka wish a ni. A va lawmawm em thank you so much thank you so much. Hei biakin a ni a min lo chhoh san dawn mi a lo thlen kha ka duh sia maw aw ni rawh se pu Mawitea umm kha umm kan hnungah sawn uaite pawh thei chawp in lo bei lauh lauh alawm aw Lo awm thap a nih tak khi e khai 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 kha in nalh lutuk sar te te pawh an lo awm alawm biakin dar a ri ta e yes utea sar utea hei eh an phui sui khawp mai. Tei zui zel lo a sirah ka awm tuk hi chu chuan ka awm awm mai rawh nang mai. Amah changin hei lo nalh em em a, chuvan kan la luk. A lo bun a, a lo thuk deuh deuh nan te fanau malsawmna an dawn te chu Pathian ropuina atan leh kan Lalpa Isua Krista hriatnaah an chawmpui tlin theih nan te a ruat a ni. Chutiang taka innei tur chuan heng kan unaute pahnih pawh hi an lo kal a, kan kohhran dan zip tluak takin kan innei tir dawn a ni. Pathian thu ngaihthlak chhunzawm leh ila nge Pa Pathian chuan leiin ramsa tinreng leh chungleng sava tinreng chu a siam a, tin an hmingah enge a vuan dawn tih hriat nan Adama hnenah a hruai hlawm a, tin thil nung tinreng te chu Adaman an hming a lo vuah apiang chu an hming a lo ni hlen ta a. Tichuan, Adama chuan ran zawng zawng te, chungleng sava te, ramsa tinreng te chu hming a vuah sak theuh a. Nimahsela, Adama tan chuan tanpuitu tur a kawppui awm mi a awm lo va. Tichuan, Lalpa Pathian chuan Adama chu tui takin a mutthilh tir a, tichuan a muhil ta a. Tin, a nakuk pakhat a la a, chumi ai chu tisa in a awhpui tir ta a. Tin, Lalpa Pathian chuan Adama laka a lakna ur chu hmeichhia ah a siam a, Adama hnenah a hruai ta a. Tin, Adama chuan, Hei zet chu ka ruh ang ruh nei a, ka tisa ang tisa nei ngei chu a ni. Mipa laka lak chhuah a nih avangin hmeichhia tih tur a ni ang, a ti a. Chu chuvangin mipa in a nu leh pa a kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan i sapum khat a lo ni tawh ang. Pathian hnenah i tawng a sawi tawh ang kan sawi dawn nia. Cindy Pi Larinfeli hi Pathian hminga kan inneih. A rem lohna engmah ka hre lo. Kei Cindy P. Larinfeli leh Vanlalsailova hi Pathian hminga kan innei. A rem lohna engmah ka hre lo. Pathian dah thianghlim ang zel a neiin a nuam emaw, a hrawm emaw, hrisel lai leh bawrhsawm ngai pawhin amah hmangaih a, ama tan chauh a inlawm thianghlimin indang dun chhung in eng em? Chutiangin nang Cindy Bill a rinfeli Pathian hmingin ka zawt a che, he mi Vanlalsailova hi i pasal tak ni turin Pathian dan thianghlim ang zel a neiin a nuam emaw, a hrehawm emaw, Hrisel lai leh bawrhsawm lai pawhin amah hmangaih a, ama tan chauh inhawng thianghlimin indang dun chhung ni ang em? Input ding lam ve ve ka duh si tur le. Mipa in ka sawi zawh a sawi leh na. Kei Vanlalsailoa hian nang Cindy Bill-a Nifeli hi ka nupui tak ni turin a nuam emaw, a hrehawm emaw, rethei emaw, nawmsak emaw. Hrisel lai leh bawrhsawm lai pawhin. Thihna in min then hma loh chuan. Pathian dan thianghlim ang zelin. Ka nei ta che tih ka hriat tir e. Chhiat ka sawi ve reng a, kei Cindy Pi Lalremfeli hian nang Vanlalsailova hi ka pasal tak ni turin ka nei ta che a ni tih entir tur leh hriat theih nan he zungbun hi ka pe che. Vanal Sailova leh Cindy Pi Lalrinfeli te hian Pathian dan thianghlim ang zela nupa ni turin Pathian leh a kohhran ho hmaah thu thlungin an lo inneih ta a. Chuvangin he ram dan leh Pathian dan thianghlim ang zela nupa tak an ni ta tih ka puang e. Ni rawh se, Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. An rawn paktuak thar te leh an thiante an la ding ang a, midang chu thu a rawh le. Tunah chuan hming an lo ziak ang a, thu le. Pathian in an zawm tawh chu mipui min then suh se i neih tir tu la. Pathian thu ngaithla ang u. Galatia bungruk chang sawmpalina Galatia bungruk chang sawmpalina Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuah loh tur zia mai chu, chu mi zarah chuan kei pawh khawvel tan thlen behin ka awm a ni. Mitin tana pawimawh a ni a, he Vawinia hian he kan. hman kan duh a ni. Tirhkoh Paula hian kha ngaihtuahna pawh a ti thar mai a. Tirhkoh Paula chu ni Paul pawh hian chu tlawmna nunna an neih theih tura lei leh vang a inrem theihna tura Lal Isua'n a tlawmna pawh thihna thlengin Lal Isua'n a tuar a ni. Chu midangte tana inpekna hmun cross chu midang damna tura mahni nunna thapa inhlatna chu Tirhkoh Paul hian Chapona a tel thei lo. Inngaihtlawmna hmanga kan kawppuite, kan chenpuite tan e ka nupui ka pasal. A tur leh ka tlawm ang a, a tur leh hlimtlanpui ha hrehawm pawh ka tuar mai an ti a. Kan kawppuite tana kan inpek chuan a taka inremna a awm a, chu chu mihring tan Tirhkoh Paula pawh hian he kha awm a ni a, tunlai hunah pawh hian a hmeichhia zawk pawh a mipa zawk pawh chhungkua malsawmna dawngin. Uaina malsawmsana chu vawinia nuputuak tharte chungah leh inzahna chungah hian tun atang kum khuain lo zel rawh se. Amen. Nice. Very good. Nuam mai siah. Nuam mai siah. Nangmah mi mi aw. Next video ah chuan reception ka rawn dah dawn in lo en vek dawn ni an zavai chungah lawmthu ka sawi e.